movie chu lovin tranin Jack Bondaren a chuan motor hi lo khalin abula chuan a unau te pahnih Forrest le Howard te anom ve boka an hun lai hi US a zu an la khap lai sangkhat zokwa somni chhawvel kha ani a chung zu zuar tu te chu tun lai ang bok hian dan kala thil ti an ni awangin an sum do na thila man an ni chuan shem thei reng an ni sangkhat zokwa somni pakhat chawa chuan an sum do na chu Franklin County Virginia a chuan an hlotin chhopui hle maya an khwa serif te tak ngial po in an hnen atang chuan an zu te an leisak thin ani Howard ta sipai tan laia tuipuya an battalion zongjong an tlak po a dam kho chuak ta le Forrest a Spanish flu laka dam kho chhual le ta ka phei chuan thi theilo hiala anin ngaia engma in tina theilowa in ngain kan thi theilo ti chu an thupui ani deuh top mai chuti lai chuan khopui lammi te chuan so swal nan na sa takawanga in tha na te chu an lo ma chhon ve mek boka chung lai genglar ho El Capone Tommy Malloy le Floyd Banner te chuan chung lai thunei na chu anin hau choka chumi sana chuan Bondaren unau te chuan until zor chu deliver turin send off celebration a chuan an lo thleng ve boka Forrest a chuan Jake chu pona lo nga ka an motor te lo veng tur chuan ati a ama le Howard a chu chhunga chuan thil deliver tur chuan an lu santa a an kalbo hlan chuan an unau zinga no pangber Jake chu mi pakhat hian chimtian an lo vowin poisa a lo dil ani Jake chuan hlau takin ani chu motor khal tu mai ani thu te a lo shila Howard le Forrest an lo kir le chuan Forrest a chuan thataka shilin ama le a thian te chu kalsan turin a shila chutia tong alo ngai thlak lai chuan a brush na kalbun chung chuan chu pa chu engma shilawin a hnek lut a thruai maya midang po chuan hlawin an tlan cheta ani Howard chuan Jake chu deu so tak pa in anin khalliam le ta a chumi hnuwa chuan Bondaren unau te chuan an shalbang pele tur chuan bar pakhata an kal le a chuta anom lai chuan Jake chuan nula upalo tak Bertha Minix chu lo hmu in amit ala hle maya chu hmeichhia chu an khwa a thushil tu keini ina pastor kan ti ang hi ani atuka an unau bara an lu chuan Maggie Buffer Chicago mi lam thiam hian nadil du ina lo ngak renga an unau chuan a dil na chu pomin an bar ngak tu tan chuan an lata ani nikhat chu Jake chuan genglalpa Floyd Banner kara tanga silai ne na ron chuak lai chu hmu a chuti lai tak chuan kar chak tak maya an lampana ron tlan chu nasa tak mai hian lo kap chiam maya chu lo hmu in chu an khingpui mi swalwal zinga mi chu thi in kar po chu ding chhun zom ve a Floyd Banner kara kirle lai chuan Jake kan ron en reng lai chu ron melin kara chuan a lu santa a an liam hnu chuan Jake chuan a silai mu ka ro to na chu bachar khomin a thian pa cricketa chung thil thleng a hmu te shil tur le an silai mu a chhar pe tur chuan a kal ngala cricketa chu dan lova an sum don na konga chuan mi tangkai tak ni in anin hnuai po chu an zu thlornan chuan an hmang nge ani chuti lai chuan Bondaren unau te chuan an be seilo tak mai in tlo tu an lo neya sheriff an mani dor thin tu chuan Charlie Rexa rong tak maya a hna thok thin district attorney Mason Wardell hnoya thok mek ani chu alawin hriat tira Rexa chuan ron chhun zom ve ngal zatin an zu shalna tang chuan share nei ve a chutianga an ti chuan ulsam zoka an sum don theinan le ati boy lo tur thu a shila mase Forrest ave thung chuan chung in rem siam na nei an tumna chu thinrim taka lo hnialin inron kirle chuan ka thatang che u ti in a vozuya azana chuan Forrest chu a thil ti thinang ti ve te hna kalin Rexan amma anga an som ve ani chuan lo du lo ve turin thu a cha hloma ama ero chu a thirlama chuan Bondaren ho ti ang chuan ti ve thoma sela Rexan dim ho lo le tharum tho mai po shelawa ma lak ta ka chuan share chuan pe ve ta zoka nidang le a chuan Howard chuan Jake chu na deuh taka fiamin an bar atang chuan zu khat nen chuan akal kianga
rui chungin in khom na hmuna chuan amit la em tu bartha I hmu tum chuan a kal ve a ma se an ban hma chuan a rui em awang le a zam em awang chuan mual pho taka che in an in khom na in atang chuan a tlan chhuak ta ani chu thil thleng awang chuan bartha ipa chuan cheika chu hmu khapin alaka chuan strict ta em maya ma se chu chuan an in kar thu ti chhiat pha lawin pim khur zoka in hmu chu cheika te chuan an thiam pha ta zok ani chutia an pahnih an omlai chuan cricket ate in lam ve thunga chuan rakes le deputy pahnih te chuan ron thong thutin cricket chu an chu chhuan na hmunte an lo zota cricket a hlau thong taka omlai chuan jeka chu an in kara ron in rol ve tuma ama ero chu an thil ti tum chu an thol pha chuang lo an thil zon te an hmu tak lawa chuan rakes chuan jeka chu ron tong chhuak ve in ka u nau te ni thil ti awang hian an la ron zong chhuak nge yang che ti in a volet ve a ma se rakes chuan poisa ho lovin engma ni khoshilawa omrak thleng chuan jeka chu soisa tawak mai ani anuwa forest an jeka soisak na hnu ma hmu chuan jeka chu hawin enga nge mi panching be ka ti chan mai in swal ziringai ni hi atia jeka chuan beidong taka changin an mani angani ve lo thole in swal te chu angam ve lo thu in a changa forest chuan chang le tin tharum thona le mi pa hi in koptlat an ni a engchen pokal sela thi theilo kan ni a lautna te chu kan control zok tur ani ati ani anuwa chuan serif pahnih te chuan warren ron kengin forest ate bula chuan hlau thong ti hriat tak khian an lo kala an du zong te an soi hma chuan howard chu ron lang thutin an pahnih chuan nasa tak mai na ron soisa a an pahnih zinga pakhat zok phei chu petrol chu in lui tira tum mek lai chuan forest chu ron ta zepin a ron top tir ta ani chumi zana megi I honu chuan rakes chu be seilo tak mai na ron lang hlol maya megi chu ron vawa atu ka lo ni chuan forest le howard chuan an mani dor thin tu te chicago lam mi te chu mu tumin inbiak na nei puyan tuma ma si howard chuan thil tum chu thul sanin a thian tine na zu in ho chu thlang zo kani chumi lai vek chuan bar lama ve thung chuan an bar ngak tu megi chu chhainom na a kuthial te tho in silai te an phor chhuak ta hiala chung laka lo in ve nan chuan an zinga pakhat chu akuta avi sakta ani chu forest le cricket ten an lo hriat chuan an pahnih chuan brush na kal hmanga hnek shepin chu hmuna ta chuan hnuk chhuak ta ani chung thil thlen zo hnu chuan megi chuan forest hliam te chu ti fai sakin in thla turin an chhuaka megi chuan an ron chhan awangin lom thu te chu a hril ve ngal boka cricket a ho vele hnu chuan chung an soisak te chu ron kal le in forest chun ron bei thut maya a shoka zai sakin thitur chuan vur hnuaya an kal san ta ani megi in apartment a thlen hnu chuan thil diklo om tlata hria in a ron kir le a ma se ron hmu chhun chu mi swal pahnih te kut ron tuar ve tur chuan a ron kir le hi ni deuh ber mai atu ka chuan howard le jeka chuan forest chu an tlo a maktak mai in forest po chu lo dam chhuaka doctor chuan shilin a zan veka chuan a chhuwa mai thei a be sei thu jeka le howard chu shila forest chu la chak lo hle ma sela chu huna chuan kal le ngei tur ni thu u naw te chu a shila ni megi chuan ron tlo ve le in ho mai du thu le chicago tanga ron kalna chan po min hetiang ang thowa an rigra pawanga local ni thu te asoya forest chuan tuman engtin ma antina lawang che tin lo chel ve a an bula chuan chung mi swal te chu om ma se a him zok tur thu a shilani jeka chuan a ruka ron tlo ve le in an zu da thadruk na chabi chu forest a hriat lo chuan ala a tam tak lo thal ve chu atumani atam thei ang ber chu motora chuan hlang lutin cricket anen chuan chicago lama chuan kalan tum ta ani an kalkonga chuan an motor chu aron thita don maya cricket chuan petrol lo thun thei ngil chu ni in a chi ai hle mai jeka chuan aron ho chhun zom ve ngala cricket chuan ti dan aron hre chhuak hlo maya an zu phur chu petrol aya thunin maktak mai in atlan chhun zom le theita ani an va thlen chuan gummy wells chuan va tung ta a chu pa chuan lo bumin
ทานไหลทระอันนำลูตากาลุมาตุมตะมายาจุดยากามาเจียจวนอันเก่งเฮาตุป้าเบียร์ฟลอยด์เบนราอามาอาเจกันแล้วตนโตขานรอนติโตปินอารอนชันตาอาเจกันเนียนาจวนอันจูรอนเก่งจูชัดเลชัดเหล่าเตสตูรินตีอาเจกันจวนอาหารชินาอาเหล่าช่างงังไม่ฮิเหล่านี้อาจูทิลจวนฟลอยด์เบนราจูติลมเลอินอามันสังโจกาเลยปอินความทุเตอาชิลานีฟลอยด์เบนราจูอินพวงอินอันอูนาวปาอันเบยทูเตจูอาเหล่าเชริงมายาติจวนอันฟิล์มคูนตัวเตชิลินข้างฟอเรสเบยทูเตโปคาเรียกสติรเตียนเหล่านี้เรื่องทูเตอาชิลานีอาตูกาบารันเบทเลนจวนฟอเรสเลฮาวาร์ดจวนอันเหล่าหักเรื่องตัวอันเบียกมาจวนเจกับจูอินช่วงตักไม่ยันอามันเลตาอันอินโดร์ทูเตเลเรียกสทุรุกเตอันยิ่งลัลปาฟลอยด์เบนรันชิลเตจูชิลช่องเวตาจงจงมายาจูไม่บากาเรียกสติรฟอเรสชกาใจตูเตอเจสฟลอยด์เบนรันเปียกเตจูเปติลฮัลบุกาอันหัวจวนเจกับจวนบาร์ธาอิจูวมุเลอินช่วงอังเริงตะกินอากาเมรทาร์ติจวนทลาเตจูลักสักเวลาจานาหัวนูจวนอูนาวเตจูเตลลวินันเหล่าคัลบาวได้มายาอันคัลนาตัวเตโพจูอาเชเทยฮัลมายาอันเอดเจสชัดเวโตวางินจูหัวนาจวนคัลเวงาลาอาวัตเห็นเวมิวจวนฟอเรสเลฮาวาร์ดจวนร้องตักมายาสวยสาอินอามาสวยสตูเตจันตูจูเปเวอินอันเล่าสวยสลุมเดียร์ตัวไม่ฮีอันนี้อาติจวนฮาวาร์ดจวนเบียกจูเปอินเจกจูเรกสเปตูรินตีอาอตูกาเรกสันอันเบียกดาลาวหมู่จวนเทนอุร์เลไหมฟลอยด์เบนราจูรอนหลังเวเลอินอันนี้พอจูอัน regular customer อันตัวอันนี้พอจวนอันจุดทอร์นมุนจูรำน้อยส่วนตัวรินทรอนแล้วไปเวบกันนี่อันซุ่มโดนน่าจวนหลดลินนักเมลทาร์มุชาวเจลินซุ่มปูอันเล่าในชาวจันตาอันเล่าเขาสัชาวเวตะเลมายาเจกับจวนบาร์ธาอิจูวมุเลอินจุดที่ไล่จวนฟอเรสเลเมกีพอจูอันเล่าอินเบชัดชาวจันเวเบียวโตบุกาเมกีพอจูบาร์ละมาจวนหิมจกนานอรอนอินสวนลุดเวโตบุกานิขัดจูเจกับจวนบาร์ธาอิจูอันจุดทอร์นมุนละมาจวนช่วยเวริลรูกาจุดที่ไล่จวนอารูกาอันจุดทอร์นจวนเบลเลวโตกินเรกสลีอาเฮาเตจวนอันปัจนิจวนเหล่าจุยรูเวนีอินจูมุนพอจูอันชัดเทพาเหล่านี้จุดที่อันบ่อยตักน้อยนูจวนฮาวาร์ดจวนเรกสเตจูรอนเบลเลดเวอินเจกับพอจวนเรกสพอจูทัดเทดินหุนาดิงตาอันนี้มาเสียเหล่าทนมาวางจวนทัดเทละวะจุดที่ไล่จวนเรกสช่วยช่วยเตจวนรอนนั่งจิงอินตลันเชียดหุนันเปตทงมาเสียบาร์ธาอิเลียคริกเกตเตจูอันเหล่ามันเริงมายาติจวนบาร์ธาอิจูอินทำหน่วยนาในเวลาวางอินันสวาเลตมายาคริกเกตไอโรจูร้องตะกินเรกสจวนทัดตาอันนี้คริกเกตันทัดตากวางจวนเจกจูทินริมเลมายาผู้บาลากตุมตาติจวนเรกสเลอาชานเต็นกงอันบล็อกน้ำมุนอันขเลลำจูปนินอินขัลชวกตาอันนี้ฮาวาร์ดจวนอันนุ่งอารอนซุยเวอินอันมานีอ่างซุมดงเวตโพจูอารอนโคมเวงฮัลบุกาอโตปาจวนฟอเรสโพจวนเมกีอินพัลเหล่าเตมาสิลาอินดาวน์จอมตูจวนกัลเวลเหล่าตุมเมกบุกาเมกีจวนตุมรุนจูเชติอามินฟอเรสเหลี่ยมตัวระว่ามุตูเลดำโดอินาช่วยตัวอันนี้ทูเตจูฟอเรสสิลาจุดที่อันซุงอาทิลเทียงซงฟอเรสนาเชียชวตากาจวนเมกีโพจวนเบจูตกเวงเงยมายามาเสียปงสวลเอโรอันนี้เหล่าทูเตจูอาเชียเบลพาตานัสตักมายาอินกาปินลุจวร์ตูเฮาเลเรกสนาวเตจูอันอินกาไลจวนเรกสจวนฟอเรสจูไว้ตั้มตะกกาปาอัลยามจูนเลไม่บกาเรกสปอร์ตจูอักยากาเวนีอินตลันเชียตตุมาเจกจวนจุยเวงฮัลปตินอาโอมาจวนกาบตาอันนี้จุดยากาเลมาจวนฮาวาร์ดพอจูรอนหลังเวอินเจมเตลียนตักไม่จวนอตบนานรอนวิดเวเลบกาทีชัวกาที่ตัวจวนอังกัลสันตาอันนี้เรกสเลอันนาวเตอันทีนูจวนบันเดเรนอูนาวเตปอจวนอันทิลติชินจูบานสันินอันซุมทอดชวาซาเตจวนโคลตะโจกาอัชันจูจูจอร์ขับนาดานจูลีอันนิวัดโดนติจูอันเชียดวางอันนี้เจกจวนบาร์ธาอิจูเนยินฟอเรสปอจวนเมกีจูนุปุยอันในเวเลบกาฮาวาร์ดปอจวนอันความีไม่ชิปขัดเบียกไลอันในเวบกานี้
kum te alo vei le meu chuan jeika ina chuan an in hmu khawma forest a rawi chu tui khuah khal chungah lamin vur ke awang chuan tui vawt takah chuan a tla ta a mak tak maia chhuak leh theiin pneumonia te a vei chhun zawma a hnu kar reilote ah chuan a thita ani.